Hmanhmawh deuhin nula pakhat hian South Bank Cafe lam a pan hlawk a. A best friend miao miao in tap chungah a bialpa in a kawp tih a hriat chhuah thu leh nuhausa deuh nena an in hmuh mek thu a hrilh avangin a lainat leh thinrim em awang chuan chu pa chu vachim sak deuh hlak a tum ani. Necktie sen orin pangpar pawh a lei tih a sawi awang khan a hma thu te chu an nih ngei ringin thingpui chuan a va theh tlawr mai. Enge hriata tungei nih thinrim zet hian chu pa chuan a lo zawt. Lo ngai thla te kei ziangsi yani hian ka hming ka thlak ngai lo. Thianu, nute, nang pawh chu sum leh pai engah hmel te reng nen. Engtin nge hetiang mi palir lutuk hi i lo duh theih zawk le. Sangin hmel tha viau mahse lak tlak lo lutuk ani hi. Ate zui borbora. Khang lang che chuan security he nu hi amol deuh ani hi lo theh chuak vat deuh ka king dawn khawp mai che. Min pu hming chiat man chu ila hmu nge nge yang. Chu pa pawh chu a thin a rim hle. Security te chuan hri yani chu an lo chel bet vata. Du le min king ro ti pa in a phei khawk bun a theh chuak nol. Ngoilok deuh he nula nge mai hi inupui atan chuan a tha ang. Irem te chuan vo ina event kha chu kan thei ngil thei ani mai lom ni. An bula nu chuan nui vur na lo ti. Ka nei nguarang. Iu da bao lak tlak lawa. Ti in hri yani chuan a lo kawk vua. Hei, tunge min kau. Ti in an pia room atang chuan tlangwal pakhat a lo chuak nol. Necktie sen a lo orve thau chu lo ni in. Chu pa nge chu da bao a zuak chu a lo ni. Si yani chu a in thiam lovin a zak le. Chen chung ko fa pa. Chen zing zawa le anu te a lo ti boi ve ringot chu lo ni in. Kati palutu ko siya swal vang leo leo ani. Ati chuan. Ngay dam che ila police ka kau kera ngay nang. Ilo yar tur lo ngay tua may ro. Zing zawa chuan a lo ti muk si. Ka fa pa hian legal team cha berber te a siya niya. Voina hian inay du lo chuan. Jail bang izut ve shep chu a ngay doon ani mel kop may. Nuchenin a lo ti le bok si vang chuan. Ariru chu abuay liya. Kanu inde ngut chui soy le. Zing zawa na lo ti rualin. Karem ti siya ni na lo ti vat. Jail tan ay chuan pasal nei chu tlan amzo kina siya nakina a chen le da imay doon ani. Anu thu chu zing zawa chuan nial ngambi khek lo. In me rum run chung chuan in nei certificate te chu an vala chuak doon tangi nge a. Tlalak na ero chuan zalo devin an nui lui ve sham. Beisei lo taka til atlen taka chuan siya ni chu in chir na hlir chuan a khat to. Inui hian ivan chevele. Zing zawan a lo lati zui pei chu ke shepa chak le. Chutakara a chian nu miao miao le da bawa nge mai kha an na hu zui. Rotten cucumber kha. Siya nin a lo ti lain. Nang bok chu da bao ni lawin rotten cucumber mo iming diktak chu lo ni a. Zing zawan a lo ti phok le. Teu lo mai da bawa nge kani hi ti in a thinarim hle a. Miao miao we chuan a lo tlun ngal hur. Siya ni fekani. Kanei che hi min thik wanga ni ang. Tuna chang chuan siyan nang le kei hi kan khovel a sang to ang. Da bawan inte karte min le don. Nang chu tun thleng po in engma ila nei ve thei si lo. Khua hua le la thlai te ka vaching le mai ro. A lo ti ta dai mai. An chan dun chuan kho khat chuak ni in. Kho puya chuan na cha be se in an local dun a lo ni a. Miao miao enge thleng ta iwa danglam ta ve a. Siya ni na ti chuan. Danglam to ma ka son zel don. Nang ang klas niam lutuk kha chuan din mun cha inei ve thei ngai lovang. Pasal te chu ilo nei ve thau ti na em ni. Rotten white radish ang he mai. Ti in miao miao te chu an lo nui ve la. Nang ve kha rotten guava yan an nen. Zing zawa na lo ti ve thung. Keipo eng ti thu lo. Ani le zel ilo nui za chu le. Ti in siya nin a lo beng shep bok. Da bawa ne na chuan miao miao chua chua kowa. Zing zawa a lo injing ve ngal.
mahse a sa zu a tak mai chuan Shria ni chuan a lo tlawh sak popa. Davao pa hi Chengzao Group Executive Member a lo ni ve awm e. Nang ni pahnih hian ngaidam in dil lo chuan in hre khawpang miau miauin a lo ti le. Dil lo taila Jingzao an a tih laiin keimanh ka dilang cheu Shria ni na lo ti thung. Ani a hnu thing tiro ka beng her sok chenga kan ngaidamang che miau miauin a lo ti khanglang. Jingzao va chuan a lo rem ti ta ho lova. Shria ni kawr nghawngah chuan khain a kut leh lamin miau miawi kut a lo man bawk. Che hi raw leh mai an kalsan ngal nal nal. Secretary chuan kar kawngkhar te chu a lo hun sak zung zunga. Guava Shria ni chuan ava ti le shama. Rotten cucumber Jingzao van a lo ti ve bawk. Kar chu an han en chianga. Chengzao Group President kar ni tlatin Davao a chuan a sheta. Kar chu Jingzao a chuan a ruk ani thu soipotin a hnu deuh chuan an ho ani thu chua soi le a. Driver ang chuan a in soi. Secretary po chu driver ve tho ani thu le. A ming chu zuzuwa ani thu a soi le boka. Rethe deuh angin ngai sila, chen vat sila a du wang ani. In nei i du lova, kein ka du lo boka. Mahse kan u wang chawin kan in nei to a. In chen nga lang. Jingzao an a lo ti ngal der mai. A chi lo, Secretary chuan a lo ti vata. Eng wangin, inui na phal lovang. O, kan shil lo mai do na lom. Secretary chuan Shria ni chu chua tir lukin. Inu khan a share changin za som ni lai. Shria ni hi a pe nia o. Baka ani hi nei chuan. Pu in Miss Zi i nei tir atum chikha. Ipum pil thei a ring bukani. A lo ti tamai. Siat ngai lo ton sabop man ang chia kani. Hetiang nupuya nei ngot mai te chua. Ti in Jingzao a chu a phun luk luka. Nei le mai ro. A mel po chiat lo hi. Zi ai chuan a fil da iso kang. Bial pa po ala nei ngai lova. Tunun po a harsa lovang. Share po ita ni zel do na sin. Secretary an a lo ti tak zela chuan. Chenri lo mai chu a du veta a. Lelama Davao te khan CEO nupui hual chu Zi i ani thu an lo sheve che a. Miau miawi chu a tho huai mai. Aruk takin a chanu chu a lo eru le chin ani ome. A lo itsik man thot. Khopuya a lo kalve na chan po. Anu le paten putar nei tir an tum wang ani. Nucheni chuan a fate chu in khata cheng dun turin adu boksi a. Rithe deuh anga a lo in soi to sir wang khan. Shria ni ina zok chuan mai chu. Jingzao a chuan adu a. In chen adu le lo thut mai chu. Shria ni chuan makati in alung oi lo le. Nang ma wang hi lom. Jingzao an a ti ta ka chuan. Min du ti na em ni. Ani thei lo wang. Ti in a lo lai vel. Imu mga ni lo mo. Nang ma wang ka ti chan chu. Karirui hliam wang zok ani. Jingzao an a lo ti chut. A secretary fu ina ka a she chuak zoka. Va in la zele kwal vel thutin fo te avatum. Shria ni lai lutuk chuan kong kharin a kut chu a lo chil nan pal. Na ati hle. Abam zo le ta vek mai. Kor khai nai du chuan heta hian na om o. Shria ni na lo ti chuan. I no sen ve shim nge iti der zok. Ti pa in Jingzao a chuan a lo hnai shuta. Shria ni chu nui chungin a lo mai mi ching vel. Jingzao a chuan a lo nam son le dora. Hei hi chu karum turani. Bye. Ala ti zui. Tun tlenga nupui I mu zo lo po hi amak lo ve a. Kei ang chelo lutuk mai min nei hi chu ivan nei ngot mai. Shria ni chuan ati vei sup. Zan lama mut an kham lo dun ema wang chuan. Nilengin an ham maya. Director masa abana wangin. Director tharatan chuan. Miau miawi chu tlan ani thu an buang ta thut. Manager ni lai mek. Shria ni tan chuan atlom thlakin. Alung oi thlak lo le. Mi te po chuan mak an ti hlom le a. Vo in chu izoi reu mai. Na ithok chalo. Lo po I mu thei lovang. Bonus tun thla po idong lo bokang.
miao miao hi chuan alo ti zui ngal zat bawk a hriat ni chuan eng tin ma chhang lo chuta kara a in lua chu miao miao hi khan anu leh pa te alo hrilh saka lo changin alo haw chiah chu an kek lut ngal bor bor hetah hian ilo biru vel emaw tiin an sawi sa zui engtin nge hetiang hian ka chunga in tih theih pawisa pawh ka lo thon reng zel cheu kha a tih lawm lawm pawh in a tlem lutuk khatiang eng tham mani lo an lo ti hmiah mai vanei thlak takin zingzawa pawh khan a phone a theih ngil awangin inah chuan alo haw hlohh mai an in hmuthut chu an phawk tlang hle hriat nu leh pa te an nih thu chu sawiin chibai ule tiin room lam chu pan ngal mai a tuma boi a awm lo room ah chuan ni kal thei lovang an lo ti mahse thawm chu an hre zui ta a room ah chuan lut luiin zuanga chu a hnek leng pawp a hriat ni chu a buaipui ngal engtin ma lo khawih che hman lo hlovin chu pa ha chu alo tih bal sak zawk alo ni zuanga chu a lung awi lo nasa mai hetah mipa i lo awm pui wang ani maw i lo haw duh miah lo chhuak rawh a nih lo chuan hnuai khat tal a man min pek a ngaiang tiin hriat nu leh pa te chu an lo pawr hle video in hriat ni chuan alo la char char si a police a kauh thu a sawi takah phei chuan an hlau ta hle a an haw san tari an lo tih buai leh an hlo awangin zingzawa chuan ama in lamah chuan a hruai ta a mahse a thian te in a luah haw ang chuan a sawi daih thung hriat ni pawh chuan hna dang zawn daih mai chu a duh tawh a zingzawa chu a inbual hmasa a kawr thlakna tur laksak turin a lo au a suitcase a han hawn chuan hmeichhe kawr hlir hi a lo awm si a maka tiin a rap zawk hle tuai a lo ni ring hnih te chu a ring a kawr pakhat chu a va pe tawp zingzawa pawh chu a lo meng phawk hle a he thil hi enge ni engtiang hmalak ngei tuma tiin lungawi lo zat chuan a lo chhuak i suitcase a awm a lawm ka pek che hriat nin a lo tih takah chuan secretary thil ti vek ani chu a ring ta a lai leh deuh thutin kawr chuan hriat ni hmel chu a khuh a a kalsan ngal wangwang hna dang a zawn chhung chu office a kal zel rih chu a duh a mahse a bungrua vel chu miao miao hi chuan a eng ama hma chuan a lo dah bo sak vek i lo kal peih tawh pawh ka ring lova min tih thin rim chuan i hna i chan ngal thei tih lan tirna nih kha a lo ti ham ham ka tih chakna a rei tawh bawk a tiin parda te chu hriat ni chuan a zar thla vek a engei tih dawn ngaidam min dil i tumem ni miao miao in a lo ti vel ka chhung te ka awm nei lo hril a enge ka chungah thleng dawn tih hre vek chungin i tawng theih man chu i hmu khawpang tiin a thian nu chu a sawp ta hrep mai a bang zui ngal bawk enga ti nge director tia an lo zawh chuan ka tlu pal ani hi tiin miao miao in a lo chhang zai chutih laiin nuchen kha a thawna hotel ah chuan lo kalin kan mo nu ka lo hmulawk dawn a ti awang chuan manager te chuan mak an ti in tha takin an lo dawng sawnga hriat ni erawh an thawhpui ziali ni chu mikhual pakhatin mawi lo taka a fiam awang chuan a duh lo awangin chu pa chuan a suitcase ti chhia ah chuan a lo puh let daih mai chu a va hmu a manager ka nihna angin ngaidam ka dile engzat nge zangna dumna chung i phutang chu pa bulah chuan a va ti sieng khat man ania choice la a thlonin he hotel ah hian ka thleng bawkang ani lo chuan nang ne na a hun hlim awm tak man dun pawh pui ka ti chuang mi alovania chu pa chuan a lo ti vel ham ham hnathawk pakhat lo kalin cctv footage ah engkim a lan thu a lo hrilh police koru hriat nin a tih takah chuan in hotel hi in hming che thei tih hria em chu pa chuan a lo ti le thiam lo na kan nei hlei nem min tih dan zawng zawng te pawh kha ka record vek baka i suitcase hi a rang rengot ania blade ah thai ran tih hriat reng reng hnathawk te na hriam hrei kan keng ngai lova police in an chhui hunah a chiang mai ang chu hriat nin a lo ti ve hmak tiani group te hian kumtin in hotel ah hian room sang chuang kan book thin a sin min king a mang maw chu pa chuan a lo ti le tun tuna
tuna chuan ka bang tawh dawna lo vak tur ka nei tawh hlei nem chu pawh ni se khawia ma hna i mu zo tawh chuang lovang chu pa chuan alo ti le a tunge ka mo nu chu khatianga lo tingama na a hmu tawh lovang lo ti in luchen hi chu lo lut chu pa chuan ani na alo hre si a lau thawng takin an hma ah chuan alo thing ngal ka thiam lo vek ani ate chung tawh mai chuak phawt mai te nuchenin a ti taka chuan lawm deuh chuan a in nawr chhuak troi a mo nu tan chuan sup alo ken sak chu ni in kanu ti a ko tawh tur chuan alo hril chuta miau miawi kha police nen alo lang ve thung kan company client pawimawh tak i hnawh bo awangin man ini dawn ani alo ti ngal thawr nucheni chuan mo nu chu lo chhanin alo beng hrepa chuta a chet dan mawi lo tak awangin director ani na atang chuan ban ala ni zui hria ni ero a hnathawh that leh harsat na hmuna pawh chinfel dan tur a hriat zel awang chuan director a kaisan tir ani ve ta thunga nucheni chu alo khu deuh khar a manager chuan director mai ni lovin he hotel a vice president hi ini ti ka puange alo la ti zui makati in alom hle a nucheni chuan van nei na keng tu ini hi kalompui lutuk che alo ti ve mai a hria ni pawh chuan engmah rin hlelh na chang pawh a hrelem lo hlim takin in lampan chuan a haw a na a kaisan lawm nan an pa chu kawr thar a leisak hmeichhe kawr tho a leisak leh zingzau a tih ngaina hrelo in la pa ve bawk si chuan alo fawp ta ringawt a min du em ala ti zui ai ti in alu alo thin khawm a khatiang chia kha ni hmeichhe kawr nei mai ila ka duh kher lo nang pon min fawp ma la min duh kher lo ang kha ni mai a thil sawi fiat tum dan vel chu hria ni chuan a hre thiam lo tawp mai manager u chuan an hotel financial report te chu hria ni hnenah chuan lo kengin alo hmuh zungzunga chengzau group te chuan annual meeting an hwai hawt dawna chutah chuan an hotel pawh chu report pe ve tura ti an ni awangin ama chu a rinzawl ber thu a hril annual meeting an neina hmun tur ava thlen chuan a pasal zingzau a chu mitam takin hall lampana an zui lut lai chu ava hmu hman thuaka mak a ti kher mai restroom ah chuan lutin nula ho chu an lo in chei sup a chengzau group president alo kal dawna min duh ve mial mai the sin ti in an tang hle alo ni mahse thenkhat chuan miss zi nena an in hual tawh thu te chu an sawi bawk a incheina room a alo awm ve reng tak awang khan a hrar tur emaw ti in tui in tur sem pawl ah chuan hria ni chu an lo tel tir ve hmia a ani la chuan a ngaina hrelo tak leh pawisa tam tak an pek dawn si awang chuan alo hnial duh bik lo hall chhung ava lut chu a pasal te chuan dawhkan an lo kil der tawh a an in hmu chu an meng phawk nasa mai rang deuhin zingzau a chuan a hmai chu alo hliah ngal kalta che mawla ti in secretary chu a kheuh zeuh a ava tlan phei zuzu nangmah maw hria ni chuan alo ti vata kan lo kal ve a ti ta ringawt Mr. Chen enga ti nge kha te uma idam thalawem ni pa pakhat chuan alo ti hram ka awmana a ti pa in zingzau a chu an khuh der vela alo hoi chhuak leh zuk thin hria nin en chian alo tum chuan secretary khan alo dang zela ka hlawh hmuna nia alo ti ve tlat bawk si hei thingpui ava ti chuan le alo ti thum du ta hria ni chuan thingpui chu a thlit liam khum ta zoi mai chiang zet chuan an in puta an ho tu nu kha lo tlan vatin Mr. Chen ti pal lutuk ti in thupa alo chawi zungzunga Mr. Chen englo ania zingzau a chuan nui lui vak ka hre mai i ti der le pe ka ni maw thoro president thutna tur ani kha hria ni chuan alo kai tho lop an lo en thap an ding hluai mai secretary an alo zap thu sok hlom ente u sonu son president a chil bor mu le
azam lo e a shardang te chuan an lo ti ru sep sep a zingzau a ti ngai na she lo chuan Shia ni chu a tlan chhuah pui dai a shar ho chuan an lo thi hlum ngang mai Shia ni ro chuan ani na chu a zep ti a lo she thiam ve ta a in chen ka du ani a lo ti ta ka chen do lo che zingzau an lo ti poin a ti tau san wang wang to thin rim lai lai miao miawi police hruaiin a lo lang ve le hlola I hun tha chu a liam to e I taksa mawi na hmanga general manager u a I lo tham lu ngawi awangin man ini dawn ani a lo ti ngal thawr mai chunglai bul vel ami te la chuan tak tak emaw lo ti ngal ringutin avanza pui awm ve le tiin an lo nuih tut tut bawk proof na in eyem hrianin a lo ti thung nang thingtlang mi thiamna zirchhuah le experience pawh nei lo kha zan khat thil thu a palace hotel deputy manager I lo ni thut theina chan tur hi a awm lo hrim hrim ani miao miawi chuan a lo ti le a Davao la chuan ke hi iu changfua fapa ka ni a ani pawhin I appointment thar hi a hriat pui lo a lo ti ve le khau mai Mr. Iwa pawh chuan Shia ni kai san dan chu a lo hre chhuak ve che a fapa hnenah khan engmah a hriat lo thu kha a lo sawi ve lak lo tawsi awang khan a hlau thawng ta hle Shia ni la hruai chhuah an lo tum mek bawk si miao miawin a la beng zui hram a an lo nui vak vak mahse zingzauan a lo hmu hman ani pawh chu ani na hre hek lo engah te vak chuan an lo ngai chuang lova hetiang mi hi nupui atan nei chiat ni lo then dai ro a ten awm lutuk ania an lo ti ham ham Zingzau group president ka ni hi Zingzau an lo ti chuan thui nang driver kha khoilama president chu ini lo to pange ni sela nang kha anei bok lawang che nupui hwal zi cheng mei anei reng alom an lo ti le bor bor mai tak tak mi Shia ni chuan a lo ti ha a zi chung kwa ne na in nei ka tung ngai lo hrim hrim Zingzau an lo ti muk Davao la chuan ngai dam min dil ula kan ngai dam shamang cheu a lo ti le a Shia ni thin rim chuan lo beng popin min beng amamo Davao chuan a lo ti twawa ben chau lo tlo che po kangam Shia ni na lo ti le sak ka hlau bik lo cheu ka pa ka khol don tin Davao chu a thap ta pur mai Shia ni chu a lo nui vur vura tunge ka fapaduat lai lo ti buai ngam cheu tiin Mr. Iwa chu a lo thleng phei ve thuaya chap chungin an lo zwal ko sut sut mahse Zingzau ate an lo ni reng si he nu le a pasal te hian a lawm min mu sit lutuk dik lo taka na hmu ni hi an ti ta ka chuan an chuan em em an pa ber pawh chu a kun ta renga a ngoi kur to a topa chuan a fapa te pahnih tawng thei lutuk chu a beng ta hrepa in ti buai pa hi Zingzau CEO ni hi a ti ta ka meu chuan mak an ti in an thi khle a pa la chuan thingthi a ngai dam dil tur te chuan a lo ti bawk si Davao ro chuan thingthit kher chu a lo du lo I fapa kha zirtirna pe ka ngai ani kha va ho ula va zil phot mai te Zingzau an lo ti buaina bel chha turin Zingzau a pa le zi te chu an lo kal ve le a melma siam bel zonga khosak lo tur du tok ro u a lo ti kanupui an hmusit em ani kha Zingzau an lo ti po in inupui tur chu zi chia hi ani nang le inu te hi in thuralin mel shat mu mal po ni lo ngoi ringin I lo nei le ringot ani mo Mr. Chen chuan a lo ti char char mai zi la chuan a thiam thil sang sang a talen le a zir chhuahna Harvard te chu chuang tak chuan lo soin chen chung ko mo nu tan chuan keima hi ka tling ber ani lom ni te a lo ti vel ham ham chanu min per hle mai mahse nang chu nupui tur ni lovin na interview I ang zawk ka ti Shia ni chuan a lo ti ve sak secretary chuan chhang thiam a lo ti ngang mai chuta zi chuan I tawng thei reuh hle mai he meeting ah hian ram hrang hranga Zingzau group thawhpui te an lo kal dawna performance report hi Chinese French le English a I pek a ngai dawna
I thei dawn em ni alo ti ta chata high school ba kan pass lo a thei lo to pang miao miawin alo ti ve zat zat hria ni erawh chuan a chhang lo he performance review hi tha taka a ti thei ani chuan tuna thil thlengah hian ka ngaidam anga a ti thei lo ani erawh chuan Jingzao group hi a chhuah san nga langa yang Mr. Chenan alo ti le tamhia mai nupa kan ni tawh a engkim kan hma chhawn dun zelang tiin an nupa chuan an lo chhang ve tlat thung dabawa le miao miawi te chu pawn lamah an theh chhuak zui ta a ka ring tok che nia aw tiin Jingzao a chuan a nupui chu alo fui so so a zi ti lo lut chu pa pakhat chuan lo bia in Jingzao nen hian engtika nge in nei dawn tiin alo zawt nupui ka nei dai tawh Jingzao na lo ti khal apa chuan a ruk deuh chuan lo havin zi chu mi hmuah chuan ti sak lo turin alo hrila Jingzao a bulah kher chuan alo la thu zui ka soi tawh kha hria ni hi ka nupui ani a ka then dawn lo Jingzao an alo ti ve tlat mai a par reuh mai hei pui zian hria ni chu ko chhuah ani ta a mahse a report file chu an lo thlak thleng daih mai a engmah chhiar tur a nei ta lo ngawi reng chuan a ding wangwang phota mahse rin ang reng alo ni ho lo tawng hrang hrang pathum hmang chuan ziak en tur pawh chu awmlo mahse a bu ang thlap chuan a sawi chhuak thei ta tlat mai kut beng thawm leh fakna ri chuan hall chu a luah khat ani ta bera zi pawh chuan mak alo ti in alo thik hle bawk a sawi tur te kha hria ni chuan alo vung tlo tlo tawh chu ni in a vun sa chu a sawi mai alo ni mahse Jingzao a hnenah chuan in then a duh thu chu a hrilh le ta thova ke a hawna chuan a thian hlui tian a nen an in hmu nolh mai Jingzao ate lo tlan phei chuan an lo in be lai chu an lo hmu si a thik deuh nge mawni lo chhuak vatin pasal a nei tawh hello hria ni pasal ka nia ava ti ngal ringawt chibai a thian pa ka nia alo ti ve mai a nga te zawn chuan mi lo hmu dawn nia Jingzao a chuan alo ti zung zung chu pa la chuan WeChat lama in friend a duh thu a sawi ta ka chuan a battery sia keimah nen hian in friend ri zawk mai ang tiin alo sawi khal le zung zung a tiana pawh chuan a haw san ta ringawt hria ni lungawi lo chu kal dai a tum a Jingzao a chuan a car ah nawr lutin secretary chu a chhuah tir te te a man khalin an tlan san dai tiana chu a thik deuh tlat tawh lungawi lo bawk chuan an in thlah liam le ta thova engmah chu an sawi kaw le chuang lo phulo a in ti em awang le buaina a thlen tam mai mai a hlo awang chuan hria ni chuan then mai a tum alo ni Jingzao a pawh a rilruna chu zu alo in ve khang langa a nulah chuan a kawr mak deuh kha alo hmu ve bawk a in turah chuan damdawi te telin hria ni chu khawlin a fapa chu buaipui hram tur chuan a hrila a haw san hria ni pawh chuan zu chu alo in ve ngeya Jingzao a pawh chu lo har deuhin duh tak i lo haw tawh maw i va rim tui ve a tiin alo fiam vela alo fawp ringawt mai hria ni pawh chu a awm dan alo dik lo tan ka duh che in ti ve ve in an mu dun zui ta a zinga Jingzao a lo har chuan a mu mang emaw ti a mahse hria ni chuan a scarf alo thei ngil tlat office lama zi khan hria ni chu alo hmu ve thunga million nga hi ka peng chenga Jingzao a hi kalsan ro aw tiin alo thlem hria ni chuan lo pot thler hmakin a vur dar chung chunga na thaw ka ngai tiin kalsan dai a tum zi chuan share chung chang te chu lo sawi chhuak le in Jingzao a nena an in nei lo chuan CEO ani na atanga Jingzao a chu paithlak thei reng ani thu le apa le Mr. Chenaten an in hual na tur chu an buat sai dawn tho thu te chu a sawi boka kal ve tur te chuan alo som le sham nu cheni local hlavin a thu sawi kha enga ma ngai su keile Jingzao a te hian ilam kan tangzel dawn ania tiin hria ni chu alo hrila nute in pa hian
kan nu ringot mai hi a ngai tua bawk si a tuna in fapa in keimin nei le phei chuan itana mi poimo pahnih te I chan mai dawn si a chu I hlau thawng ani maw zi chuan alo ti ta chat mai Mr. Chen anin chuan zingzawa naupang lai atangin nucheni te chu an lo rin awm lo fo tawh thin ani awm e nucheni thin rimin ben atum chuan a kut chu alo man sak chata mahse hria ni zawk chuan alo beng tho I tawng thei man ani kha zi chhungkua te chuan mi pasal chu sak dan in inzir tir ani lo maw alo ti hmiah mai in la shadun khopang zi in a ti la chuan zi meng yan inu kha lo shiro ka fapa hi I nei thei ngai chuang lawang inu ni na thaibo sak I du viau chuan kan pa chu ka thenanga du le nangma nen khanin lo nei dawn nia nucheni chuan alo ti ve tanga ta khatiang chhungkua an lo ni awang khan mo nu tan chuan an pa chuan du hle ma se ani ero chuan alo du ho lo kha thil awm tak ani nucheni chuan dawr changkang taka hruaiin designer Eli kut chhuak gown zinga man to ber chu a mo nu tan chuan a lei sak ta hmaka a hnu deuh chuan zi te nu fa lo kal vele in an kawr lei tawh chu lei ve an lo tuma mahse hral ani tawh thu an lo hril ani chuan stylish kha han ko ula nalh deuha thui tir dan tur kan lo ngai tawh ang an tih leh pawhin a hman tawh lo a buai lutuk tawh a an lo ti si a nuziau zin ni thin rim chuan hnathawk nu chu a beng ringot ka fanu hian Chenzhou Group CEO a nei dawn a sin chu chui hria em ti in alo an khum piap piap mai kan pi chuan CEO nupui kawr tur tho a thui bawk si a enge thil awm zia alo ti ta ka chuan hria ni te an nih ngei chu an ring ta a zi chu a thin a rim khawp mai kawr an thui zawh hnu chuan hria ni chuan a han hachina alo in hmeh kher mai secretary chuan engagement party a I kalna chan tur hi engwang nge nupui I nei tawh si a ti in zingzawa chu alo zawt ve mek a a chan chu ka nei dawn lo ti hi mai chan nge ya chiang fek foka hrilh le ka du ani min ti buai tawh lo se ka du a chu wang mai mai chuan ka kal dawn ti in a chhang an rin lo taka zingzawa alo lan ta ka chuan zi te nu fa pawh chu an hlim hle hria ni pawh chu alo tel ve nge anga zak taka lo siam chu an tum ruran bawk ani nucheni nen chuan an lo thleng phei ve ta renga a changtupa tur lo thleng chu hlim takin an lo lawm hlawma a pa chuan I pu in I kuta CEO ni na a hlan chi hi ka pawm thlapa mahse thuai lo fapa ero ka du lo ania voina zi hi I nei ani chuan ka share nei zong zong hi ka pe ang che chuan heng kan shareholder ho pawh hi I lama an tangzel bawk ang ti in a lo thlem ka du lo mai ange zingzawan alo ti chia a hmai a lo ri thlawr mai khanu wang khan mo 15% share chu a hluviawim ni chung aya tam chu kan pe thei che sin a pa in a ti le pawhin ka ti pal pasal ka nei tawh a kanupui nen hian kan hlim dun hle bawk ani zi meng yang pasal nei I du ani chuan midang lo va zong zawk mai ta che ti in zingzawan karchen chu karchen ti in zingzawa chuan karchen chu alo le kang va va a ehe nupui a nei tawh ni hi avan mak em em an shareng awm sia in hual na te nei tir an la tum le tala nor lui an tum ani chiang mai ti in an misom te pawh chu an phun rut a sup sup hlawma ka thawi oi lo chuan heng ho nen hian kan in resign anga kan share kan hral bawk anga ti in a pa chuan alo vo le a ka pasal tur khan share engma ama mo lo ti in hria ni chu alo thleng ve ta oi avan hmel tha em em Eli design kawr a ha le ngal ti in kal khawm te chu an lo phun le mur mur a Mr. Chen bawk chuan ka fapa hi kalsan la idam chhunga I hman sen lo tur poisa ka pe ang che ti in hria ni pawh chu alo thlem ve le general manager a kaisan tir te pawh chu lo tiam voina hian in chenna lekha chu kalo ken ngei alom kapa he file hi kanu im petur che in min ti ani
nang pasal rin om lo le sual mani nupui le fanau te pawh hmangai zo lo hi a nei pei tawh lo che tiin file chu alo la pe zui enge thil awm zia Mr. Chen an alo tih taka chuan nu cheni pawh chu alo lut ve ta a I hmangai hmasa ber I nei theih tak lo awangin I fapa chu a duh lo chung a fanu nei luih tir I tum chu ania nei reng tlak pawh I ni in ka hre tawh lo chu zawng chu ani mai nu cheni chuan alo ti ve le sak sak aw uzi nang pawh khang kum chung zawng khan in nu le kan pa ti hi an in haw lo hle tih hi I lo hre ve tawh reng reng em an ti le ngat bawk a Mr. Chen le Nuzial Zini te chu an lo phang ngal zung zung mahse Mr. Ji chu a ngai a that a chiah lo nge aw ang u tiin a nupui le a fanu te chu a nur haw zui ta a in chiat dan chuan min ti zak hle mai in hre khawpang Mr. Chen an a tih chuan 15% share I nei kha kan in then chuan a zat ve ka nei dawn a tu pawh lei tir la min ti che phak tawh chuang lo nu cheni chuan a lo ti ta mai share then khat 20% share lai mai chu an lo li fel diam tawh lo ni Mr. Chen a chu a thin a rim hle a awm domin a tlut a top mai damdawi in lama an kalpui zui zinzawa erawh chu a lo la ti tau deuh ngut ngut a hria ni chuan lo be seu seu in tlawn nan tih in hairben in ang te chu a lo lei vel a an vuah dun ta vel tunah chuan an in duh ve ve tawh tih chu an pawm thlap tawh a an lan tir bor bor ngam tawh bawk chutih laiin miao miawi khan an khuah chuan haw in hria ni nu leh pa te chu an fanu in pasal hausa deuh mai a nei thu chu a va hrilh a an fanu thawna hotel ah chuan lo kalin an duh duh te chu an va ei ringawt a in tur lah chu a to ber ber chi an la lam zui hria ni pawh chuan a chhung ten buaina an lo siam tih chu hria in a va kal ve ngal a hnathawk pakhat lakah chuan a chhung te chuan kut thlak an lo tum lai mek chu a va hmu tunah chuan I nau pawh a graduate tawh a hnathawh tur zawngin a buai ve mek ani hotel tha taka te I lo thawk tawh a I hnuaiah thawk turin la ve ang che bakah pasal hausa deuh I nei tawh bawk a in lian tak leh kar pawh min lei sak anga yang an lo la ti sur sur zui in la dang lam lo hle mai a lehkha zir theihna chan pawh kha keimah wang vek sin in tan engkim ka thoka kumsawm panga ka ni in zirna ka chawh san a ngai phah bawk lawmna chang hre lo khawlai phiat fai tu bawlhhlawh chhar tu in sakna in hlawh fa ka nih lai khan nangin enge in tih chuti chung chuan min hau ringa putar nei tir te min tum hnuah midang hnianah min hral in la tum leh zui ania min hmangaih na pakhat mai nei ve lo chu wang chuan nangni ang mi hlawm tak te nena in kungkaihna nei reng pawh hi ka duh tawh lo ka van nei a pasal tha tak ka tawng hlo zawk a in thil tih zawng zawng te kha ka ngawih bawpui mai mai dawn lo ania police ka ko anga hremna chu in hmu ngei tur ani hria ni chuan a lo ti ta hmak mai I ngam le min report la enge kan tih theih chu I hre ve mai ang I tih tur ania min chawm turin ni an lo la ti ham ham zinzawa lo lutin inom dan engkim kha CCTV a lang vek ania hnathawk in lo khawih awang pawh khan hremna in hmu ngei nge yang tiin an pathum chuan a hruai chhuah tir ta a nikhat chu kawng laiah hria ni a kal lai chu a lu rawn hai thutin a tlut a top mai tianah khan a lo hmu fuh hlava damdawi inah a hruai ngal Ji te nufa pawh khan lo hmu fuh in a nu chu a haw tir te te a chanchin ngai venin a la khawm wang vanei thlak takin hria ni chu a rai a lo ni Ji chuan tianah chu a ru kah bial pa a fapai na pa ni ngei chuan a hria a doctor la chuan a pasal emaw a lo ti ve tho bawk zinzau chu khawlin Renmin Hospital a kal ngal tur chuan a va hrilh a a nupuiin mi fa a pai ngei nia a hriat thu a la sawi zui a rai te hriat chuan hria ni chu a hlim hle a a buaipui awang khan tian a hnenah chuan lawm thu te a hrilh mawlh zinzawa a lo thlen takah chuan tianah pawh chuan a haw san ta a pa I ni tawh dawn ania thla thum mi a ni tawh sin tiin hlim takin hria ni chuan a lo hrilh a
zingzawa pawh chu a hlim kher mai nu cheni pawh chu hlim tak chuan an va hril a ani pawh chuan piah ani tep tawh tel hriat chuan lawmpui nan hri ani ta tur tlereuh alo lei sak teuh nghe hepa hi a lawm a fapa in a pa chu tiin zi chuan tian a kha alo hruai let hle a engah ma an lo ngai si lo thil hriat sual pal i nei nih kha a thu ka wangin ka hruai ve mai cho ani tian an alo ti si an nupa chuan an in ring tawk hle tih a hmuh hnu chuan zak takin zi chu a in thiar fihlim zui ta wangwanga tian a kha va um zuiin in date puiah te chuan a va sawm zui ani pawh chuan alo hnar hle lak lo ve khawp mai ole hei hi last episode ani der tawh mai in vai in bye bye vek ule